England Yorkshire biala khuan home field khua ma kumtel fe chu ri aron chhuahna an hriat thei reng lovin ati buai to heri hi an khua mi zong hian an hrevek ngai lova ma se a hriat te chuan an nun ati buai hle nin an soi thung ri hi athum lam dewania kumhni khat kalta khan media lam chuan an lo tar lang to thin aron chhuahna ro chu an hretak tak thei lova tual chung thu nei tu ten an chui towa consultant ruain heri danglam tak hi a chhuahna an lo zong to bok ma se tun thlengin khoya tanga ron chuak nge ti hriat thei alani ta chuang lo home field ta cheng ari hrethin te chuan washing machine a thom no in spin riang deuh hi ni ye antia a thenin diesel engine ti luma 100 deuh hlet tang hi ani antibok arik dana tang hi chuan mi hring tan beng cheng tling phak lutuk tur ani lem lowa ma se khoya tanga ron chuak nge ti hriat ani lo wang te po aniang ari hriat te chuan an ril rulam a ngong na sat thu an soi theu hloma an mut ati buain ril rusuk thlengin a khoi tel nin an soi thrin ani heri hrethin zinga pakha chu yevon konari ania kan chena in hi nuam ka ti hle thrina ma se riawang hian ka hlim to meu lo ri ka hriat piala ma hian benga acham tlata ka to tupup zel atia zana aron rik chang phei chuan amut hlei thei ngai lo niin khua cheng te hian an soya a then phei chuan in son chhuah te an tum hial ma sen thiam lo ni lova an che na in han chhuah san ngot mai chu an ngai ngam bik chia boxi lo ari hrathin te soidanin heri makdanglam home field tham anti hi kumsang ni le som pakwa tang khan an hretrana aron chhuahna an chui ngiala chulai atang chuan ani yang han ti thin ma se ri ron chhuahna tak hi an mu chuak hlei thei boxi lo a chui tu te chuan aron chhuah theina tura hian dap lo po kan nei to lova ma se khoya tang nge aron chhuah ti kan hre thei lo an ti tol mai home field thi thil siam na mun pui bula omania heta tanga ron chhuak hi ni yang ti ngai dan te po aom thrina ma se fin fia tak ani thei chuang lo ri hi zoite ni ma se benga ver riau mai boka khua cheng te chuan kum thum chung chu an tuar tlok mai ane kumsang ni som ni patni November thla a China a beram rual chet dan mak tak mai chu scientist ten an soifia ala fia chia lo ni na lang thung heng beram te hi ni som patni chung chu azonin abialin an kalkual ngat maya an kwal zong hi biakina lam kwal dan epchia sanavir dan zong in ani thung beram te hi pimio ita nia soyania inar Mongolia omniin an kalkual na a an kehnia khi chui taila bial moi deuh chu achuak theyang anti engwanga heng beram te hi hetianga kalkual ngen ni ti hrechakin khovel chuan angai ven hleya scientist te chuan achan ni thei tur thil pahni anron chhop chuaka pakhat jok chu Hartbury University lamin an soifiana ni beram te hi anei tu te hian ranina an khung rei lutuka an chuan nuwa po kalna tur mu mal la nei lova in ngain an kalkual ta a abul tran tu beram te chu adangin an ron zui ve ta zelani beram te hi arwala omchi haneya an mani se tu te laka anin ven theinan arwalin thilan ti thep thin boka chu wang chu ni ye anti heng beram te hi November ni lia tang khan abial hian an kalkuala anei tu nu chuan atira kalkual hi tlem te chau ania beram dangin an ron zom ta zel nina soi aberam te hi in som thum palia ada hloma
in pakhata ada te chau chu atira kalkwal thin hi nina soya arwala chachiya hian atamjok chu atira hian an kalkwal tlatlo asoifiana dangle chu natna chikhat listeriosis wangani yang ti hi ne heng natna hi ranin an vei chuan an kalkwal thin antia mase henatna kai te hi chu ni hni nuwa an thitlang pui nisom pahni chungot beram hi an kalkwal zui thung ani kha atira an thil fiana hi adik theidon ani chuan beram kalkwal tlem an oma a hoklak zualin an ron zomta beram rualin an chhun zomanga an tui deuh nen nisom pahni chung an kalkwal ta tina te po ani tamai ome leiba nga lutuka an thider deuh nge ya ba badral ching pol hi chu omve hrim ania Indonesia cheng Liza Dewi Pramita hian anram poisa cheng makta duai li le nuai ni leiba haneya India poisa chantir chuan cheng sing thum velani brace manani yam ti phei chu soi om lem lowa ma se abatna te hian aron thing deuh seka apek thei boxi lo awangin afa na phone a pe a lapuain ahnar noa mit hilema achang zuita athi tin Facebook lama apost zuita bokane a poisa batna hi maya I haneya poisa hi self help group ho sumtuak danang dewa peipun turin apuka an pahni hian an lain mungai lo lizai hian poisa pu kadila an hmel hriat in trom te chuan arin nom lo na soituran hriat lo wangin maya hian apuk tir ve mai bok November ni som nia khan in petura tian ne maseliza hian asumpuk chu apethei ta silova December ni rukmain min pedon nia antilea liza hian alarul thei chuang lo December ni som pakhata maya chuan asumbatu thi thu hi Facebook kaltlang hian a hreta a lirthei chet sualna wang niin afapa chuan atarlang maya hian lizai thi chu poyativiau ma se rin hlelna anei thunga achan chu afapa hian anu ruang chu mun hlatak maya aphum don nina soitel khera maya chuan hetianga hlataka anin phum chan tur hi a hrethiam lo afapa ina athala ka phau chuate chu anjir chiang ta a lizai hmel lanna ti lo adang zong chu Google atanga ala khom vek kalone maya hian lizai fapa chu awachua chalta anu chu abalaka afilim theinan athider ti lo hrila liza hi mu turom to lo atlan bowa maya ilaka aba po chu apelo chiang khop mai cheng sing thumvel batawanga thider chu turu lawang reng takane Germany lama thilruk tur hrelian theideuh te kha anronin lar le to seksoni biala kotthler pakhata kongpui chu anrubo top mai an kongpui ruk hi zitau khua om mania kongpui siam natan hian lung cobblestone ton somruk euro sing thum man hu vel tur chu an manga ruk rute hian lung hi an rut fai veka thunei tu te chuan ruk turan vahan hrezo zai tak kem antive hial zan khathil thua kotthler an ruk theidana hian ruk rute hi JCB le khol lian tak nen an chetura ngayane kongpuyom na lai hi mihring chen tamlo na lai halo ni nen mu ani meu chuan meter zathum vel chu kongpuya lung khokin an lo ru man to leibak an hnu chialo Mizorama kongpui siam phia kho mai thei turte kongpui kan siam thra anti atuka balu thila chang zo ta ngal mai te mu tur aum le thin Germany ya kongpui ruk nen hian adang lam na vak a om lo dan te po a om mai theye a in hliam dan hi a common lo veng reng khop mai a hoiran lutuka wangin voi thuma stroka
a ngonga artery ati chatbok. Missouri cheng Joel Henry chahi a triantenen pickleball, tennis, titi le badminton in chopol an khela. Ball kal enzuya a hoi rang lutuk chu atur talo. A ngonga rideu bap pahria a. Anun nata na hlau om khopin a in hliam zui ta ne. Damdoin an panpuya. Vanei thak takin adam chuak lawa. Astroka wang hian ataksa chet heilo khopin omlem lo bok. Min zirtir berchu. Rang deuh dewa hoi vol vol lo tur ti hi anitamai ome.